Jakob-a bungkhat chang 23. Jakob-a bungkhat chang 23 atangin ka lo chhiar ange. Jakob-a bungkhat chang 23. Tu pawh thu ngaithlatu nia zawmtu ni si lo chu darthlalanga a pianpui hmai ngun taka in en ang chu a ni. A kal bova mi eng ang nge a nih a intheihnghilh nghal si thin. Filipi bung hnih changa atangin ka lo chhiar leh ang e. Filipi bung hnih changa atangin He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theiah a ruat lo va, mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu Lalpana thu kan chhiar te kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Zaina kan sermon thupui atan thi khawp hial a thu zawmin tih thu kan hmang dawn nia. Tawngtai a sermon hlan turin tlangval zauh a Lal Isua hmingin ka sawm e. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i thu in ni kan leng a, Lalpa zanin helaiah pawh i thu vekin mi heti zawng mai i thu ngaithla tura min la chelh avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, tisa lam thatna leh felna avang ten Lalpa, he hun i thleng tur ni la Lalpa thleng tlak kan awm lo zia kan inhria e. Bawhchhiatna leh sualna te anga thungrul a awm lo va, khawngaihna leh zahngaihna te, i malsawmna te a min la vur a, zan inah pawh Lalpa, i thute ngaithla thei tura heti zat mai min hruaikhawm hi kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, zan inah kan speaker kal tlangin i thunung chu min hrilh leh la. Lalpa, ani pawh thusawina laiin taksa lam chak lohna te Lalpa, harsatna te thleng thei zawng zawng lakah Lalpa a hriselna te min vawnsak la. Ngaithlatute Lalpa helai hmuna rawn kal khawm te, nangmah kan beisei dan zawn che, kan mamawhna che leh taksa kan sal tahna zawn pawh inang lovang. Mahse Lalpa i thu ah kan hmu a, i finna ah chuan khawvelin finna hmanga a hriat loih thei lo hnu che in, thuhril a thlak hmanga ringtute chhandam chu Lalpa ngei in tha i ti ni tih kan hria. Chu taksa lam kan harsatna zawn theuh kan sal tahna ah chuan i chhiahhlawh kan speaker kal tlang hian Lalpa ngei mi rawn chhandam leng che kan za hian. Lalpa, a sala te haw tura in lama chhuah ngai lova hnen ata kan thlarau sal tang min chhuah sak tawh hnuah Lalpa, i thu min pek te Lalpa, thi khawp hian a keimahni nunah pawh Lalpa kan zawm theihna turin zanin kan sermon te i ropui nan i kut ropuiah kan rawn hlan e. Thi khawp hial a thu zawmin camping kan nei zo chiah a. Kem a lut te chuan vanram kai ve ka inring an ti tawh dawn lo va, ka kai dawn chiang bal tih hriain an hawng tawh a. Rorel nia Pathian mah han ding ila thiam chang ka nih ve ka inring an ti tawh lo a, thiam ka chang dawn chiang bal tih hriain an hawng a. Ramhuaite in thu thu an awm avangin lawm suh u, vana in hming ziak a nih avangin lawm rawh u, a ti a. Vana kan hming ziak chiah leh chiah lo pawh hi kan hre chiah lo va. Kem chhuak te chuan vana nunna bua hming ziak an nih zia an chiang tawh ang a. Chaw mi hrechiang tawhtute chuan nun thuah thi khawp hial a thu zawmin tih zanin ah thupui ka thlang a ni. Ka thupui thlan hi a lo khal deuh a nih pawn pawi ka ti chuang lo va. I duh amaw i duh lo amaw Pathian hruaina kawng che hi i zawh hrim hrim a ngai tawh dawn a. Mi tam takin. Kan ram hi ka vei te an ti a, upa ho te hi ka vei te an ti a. Pastor te hi ka vei te an ti a, Lairam hi ka vei te an ti a, kei chu in vai hian ka vei chhe te lo che u. Ka vei chhe te lo che u. Lalpan a vei cheu a min tir lui zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Lawngtlaiah hian tumah hriat ka nei hle nem che u. Kha ti lai khan ka thianpa Sema a awm a, han nu tluangpui nen. Kungtea ka thianpa ni bawk a, ka thianpa Sema, Lalnun Sema, Shillong-a college ka kalpui, hostel-a ka awmpui te, anni pahnih chiah hi Lawngtlaiah hriat ka nei a. A bak hi tumah ka hriat sain awm lo a. Bartimaia mit var hlim ang mai ka vawi khat hmuhna vek in nia. Ka vei chhe te lo cheu a, Lairam hi ka vei miah lo va. Lalpan a vei cheu a chhiahhlawh te min tir lui a ni. Ka vei vang cheu a rawn sawi ka nih chuan chhuan tur ka nei anga. Ka vei chhe te lo Lalpan a vei cheu avanga sawi ka nih chuan Lalpa kan chhuang dawn a ni. Hrethiam tak che u mawle. Hmai hlai pui pui en ve ho a hrethiam chuang reng reng lo hi awm thei. Ka vei cheu avanga lo kal leh hrilh cheu ka nih chuan chhuan tur ka nei ang. Ka vei chhe te lo, Lalpan a vei cheu avanga min tir a nih chuan chhuan tur nei lo ah Lalpan min siam zawk. Mosia khan Aigupta rama Israel fa sal tang kha a vei chhe te lova, Lalpan a vei a, Mosia tir lui a. Ka tir dawn che a tih pawn e va lawmawm awm ve ti lo, kei zawng ka naupang si. Harsatna a siam chal chal a, a tir lui. Jeremia hnam te a vei lo, Lalpan a vei a, Jeremia a tir lui. Tirhkoh Paula'n Zentel ho a vei lo, Zentel ho kha Lalpan a vei a, Tirhkoh Paula a tir lui. Korinth thawhnih bunga chang 14 ah Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Tir lui rawngbawltu kan awm a, inpe chawp rawngbawltu a awm thei. Zona khan Nenevi khawpui kha a vei chhe te lova, Lalpan a vei a, Zona a tir lui a. Nenevi khawpui a kal rawh a ti a, a kal duh lo va, Tarsis-ah a chhuk a, lawng chawlhnaah a chhuk a, lawngah a chhuk a, lawng hnuaiah a chhuk a, tuiah a chhuk a, nghapui kaw chhawngah a chhuk a, chhuk khat, chhuk hnih, chhuk thum, chhuk li, chhuk nga, chhuk rukin a chhuk a. Zaina unaute u, Pathian kohna chhan lo, pawizia pawizia chu chhuk char char a ni mai. I chhuk char char mai ang. Nghapui kaw chhung ata Lalpan a la chhuak a, a tir tho tho. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Khawchhe hnuaia lawngtlaia sumo lo kal ai chuan Aizawla nupui fanaute bula awm ka duh zawk daih alawm. Nangni ai hmeltha. Hmapui kaw chhawng atangin a la chhuak a, a tir tho tho. Pathian rilru pui zia hi ka ngaihtuah thin a. I chawp em ei that chhiah i zawm tho si, midang an tam tho ka tir daih dawn a ti chuang lo. Zona ah khan a tum a tum tlang parh, nangmah ah khan Lalpan a tum hi a tum tlang, i tih tlang sak phawt lo chuan i hmui ngil tawh ngai lovang. I duh lohna lamah Lalpan a kai ve ang che. Lalpan tui a lo ti fawn a, tui kha ama fawn a ni lo, Lalpa tih fawn. Thlipui a lo tleh a, tui a lo fawn a, Pathian hmanrua vek an ni. Lawng a lo pil dawn ta mai si a. A chhan an hre thei lo. dangin bungrua an paih thla, lawngin a kan phah lo. Bungrua dang an paih thla, lawngin a kan phah lo. Lawng hnuaiah lo muhil der mai. Tho la i Pathian au rawh tih awiin a rawn kik harh ta a. Tichuan thum an vawr a zan a chungah a tla ta si a. Aw keimah vang a ni a inpuang ta. Zana tuiah an han paih chu e lawng a kang ta daih mai. Lawng a bungrua zawng zawng aiin zana sual a rit zawk. Mi pakhat sualna rapthlak zia hi Pathian thuawi lo mi pakhat sualna avanga midangin an tuarna rapthlak zia kha. Chuvangin Pathian thil tum hi keimah nia Lalpa a hlawhtlin hma chu Lalpan a hrual zel ang che. Zel kan thupui atan thi khawp hial a thu zawmin Unaute aw, Setana thu pawh thi khawp hialin kan zawm alawm. Pathian thu pawh thi khawp hial a zawm leh mai tur a nia. In taksa chu suahsualna hriam hreia bawiah in pe phal ang khan felna hriam hreia bawiah pe phal rawh u, suahsual nan tun hma kha tawk tawh a ti alawm. Thi khawp hialin Setana thu pawh kan zawm a, thi a luak bawrh bawrh khawpin zu ka in tawh a. Setana thu pawh thi a luak khawpin ka in e ka zawm tawh a, Pathian thu pawh thi a luak khawpin ka zawm leh ang tiin keimah challenge a lo thleng a. Rawng kan bawl a nasa lutukin camp kan nei a, ka chau a, internal bleeding ka nei a, damdawiinah min dah a, Tuma'n ka thih loh an ring tawh lo. Kei pawn ka thih loh ka ring chuang lo. Mahse ka lawm em em na chu Setana thu zawm pawhin thi a luak khawpin ka kal a, Lalpa thu zawm a thi a luak khawpa ka kal leh kha ka lawm a ni. Ka natna zawn hi Lalpan min bitum sak a ni. Pathian fakin awm rawh se. Ka thih loh tuma'n an ring lo va. Ka thianpa pakhatin Tluangte chu thih chuan ka vui ang a ti a. Ka thianpa pakhatin ka hauh daih tawh a ti. Ka thianten vuiah min hual a. Mahse Lalpan min ti dam leh a. Pathian fakin awm rawh se. Hei vawiin ni thlengin Lalpa khawngaihna zarah in hmaah fit takin ka la ding thei leh e. A hunah chuan hriselna pawh Lalpan min pe phal. Thi khawp hial a thu zawmin, Unaute aw, kei mai mai pawh hian e, thi khawp hialin Pathian thu hi ka zawm tawh a. Lalpa hian min hlamchhiah, min hlamchhiah thiang tawh lo. Min hlamchhiah leh nih chuan Pathian a tling lovang. Min hlamchhiah leh nih chuan keimah a fel loh vang tal a niang. Chuti khawp chuan Pathian hi a mite chungah rinawm a ni. Thi khawp hialin Setana thu pawh kan zawm alawm. Mualpho khawpin kan zawm alawm. Mualpho pho khawp pawn Pathian thu zawm ve mai la. Kema kal lo kan tam avangin ti zawng hian kan kual hret ange. Zawlnei Hosea a awm a. Pathianin Nawhchi zuar nu Gomeri nupuiah nei turin a ti a. Nawhchi zuar nu Gomeri a nei a. Lalpa inpuanna a awm lo chuan nawhchi zuar va neih ringawt kha tunge duh ang? Pathian thu reng reng hi kan hnenah Lalpa inpuang a, chu Pathian thu chu kan sawi a, chumi lo awi a lo pawm tur chuan nangmah khan Lalpan hna thawk ve thin a ni. Chuta chang loin min Amen an ti ngawt thei lo. Mari pawh Josefa nen an inhual a, tumah an rimpui tawh lo, amah chauhin a vil tawh a. Vawi engzah nge thing an phurh dun anga? Vawi engzah nge tuikang an nghah dun anga? Vawi engzah nge mitthi lumen zahna khawvar chian hman haw dun ang? Tih hi ka ngaihtuah sak thin. Tuma'n an rimpui tawh lo. Mari kha Josefa chauhin a vil tawh a, a hual tawh nupui atan a hual a nia. Mahse, Thlarau Thianghlimin a lo rai tir leh si a, Josefa tan kha chuan hriatthiam ngaihna a awm lo reng reng. Josefa ah Lalpa a inpuan ve phawt loh chuan Mari rai Lalpa thil tih kha Josefa'n a hrethiam thei lo. A ziak kha en mah la, Josefa chu mi fel a ni a, tlang than tir loin a ruk a bansan a tum a ti. A sualna ni lo, a felna chiah khan Pathian hnathawh kha bansan a tum. Vawinia pawh Lalpan hna thawh reng rengin Kohhran te ah mi sualin an do ngai lo, mi fel te hian an do thin. Ramhuai fel tak tak Lalpan a thlang thin. Josefa chu mi fel a ni a, tlang than tir loin a ruk a bansan a tum a ti. A sual neihin a ti lo a, a felna khan Lalpa hnathawh bansan a tum a. Vawinia pawh mi sual aiin mi fel ten Pathian hnathawh hi an hmu thiam lo zel a, chungte hnenah Lalpan hna thawh ve hunah an hmu thiam ve chauh zel alawm. Rei tawk an lo inhual tawh sia, Mari rai leh sia. Josefa ngaihdan a ni lo lutuk, Mari te inah va kal a, Mari, in lung ta ta par em ni? Marin par lo ve u zo, Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin. Josefa ah Lalpan hna a thawh phawt loh chuan Mari hnena Lalpa hnathawh kha Josefa'n a hrethiam thei lo. Vainia pawh Kemper te hnenah Lalpan hna a thawk a, an nun zu hmu thiam tur chuan e, nangmahnia Lalpan hna a thawh ve ngai thin. Hosea awm a, Lalpan nuah chi zuar nu Gomeri nei turin a ti a. Tichuan Gomeri chu nupui atan a va nei ta a, fate pawh an neih hle tawh hnuah Gomeri chu nawhchi zuar chhang tih takah, lo thil phal chhang tih takah, pasal pawm lai nei reng chung pawn a thil phal a chhunzawm zel a, thenawm pa te lo khilai thin a, a ui re thin a ni. Ui re mai a tawk lo va. A pasal Hossein a chhuahsan a, chu mai ni lo a nawh chi a va zuar leh a, chu mai ni lo salah an hral a ni. Kha Gomeri kha i chanchin leh ka chanchin a ni a, englai mahin Gomerin Hosea zawng ngai lo, Hosea hmangaihna tawp nei loin a va zawng chhuak a ni. Eden huana kan awm lai khan rulin Setanan min ui re a, Pathian laka ui re kan ni a, Eden huan kan chhuahsan a, nawhchi kan zuar a, sual bawi a khalh tawh kan ni. Englai mahin keinin Lalpa kan zawn loh laiin Lalpa hmangaihna chuan min rawn zawng chhuak a ni. Pathian vakin awm rawh se. Thuthlung luiah chuan mihringin Pathian a zawn a ngai, Lalpa pawn a phut. Hmuhawla awm laiin zawng u lai a hnaih laiin ko rawh u. In thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmuang a ti. Thuthlung tharah ve thung chuan Pathian zawkin mihring min rawn zawng chhuak a. Rawm bung sawm chang 20 ah min zawng lo te hmuhin ka awm a, min lam lo hnenah ka inhriat tir tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Luka bung 19 chang 10 ah boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Pathian hi keini zawn chhuah a ni lo, Lalpa'n min zawng chhuak zawk a ni. Pathian fakin rawh se. Nangmah nei zawng chhuak a nih chuan rinna khawnge chhandam a ni lovang, thil tih ve vang, i zawn ve vang a niang. Mitin ta tur chanchin tha a ni lovang, a zawng peih te ta chauh a niang. Pathianin min zawng chhuak a nih chuan mitin ta tur kan tih pakhat mah tel lo, khawngaihna a ni. Pathian fakin emaw se. Suala bo hnu min zawng min zawng hmu ta, kan zawn hmuh a ni lo, a zawn hmuh kan ni. Pathian fakin emaw se. Kha kha khawngaihna a ni, khawngaihna a thlawn a ni. Luka bung 19 chang 10 ah boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Van ropuina kalsanin min rawn zawng chhuak a ni. Hosea khan Gomeri a va zawng chhuak a ni. Gomeri'n Hosea a zawng ngai lo. Hosea zawkin a zawng a ni. Pathian kan zawn loh lai pawn Pathianin min rawn zawng a. Eden huana rulin a ui reh tawh kan ni a. Eden huan pawn a chhuak tawh, nawhchi zuar tawh, sual bawi a khalh tawh te Lalpan min rawn zawng chhuak a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hosea chuan A va zawng char char a, a nupui Gomeri chu a va hmu ta. U naute u, zawn hmuh ringawt kha a ni lo. Zawn hmuh ringawt a ni lo. Hosea chuan Gomeri chu a va hmu ta ngei a, hawn mai a tum a, E, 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 hawn thei a ni tawh lo. Bawiah an lo hralh daih tawh a tlan a ngai a ni. Pathianin min zawng chhuak, Amen tih ringawt kha la tawk lo. Pathian thlarauin min han hruai tak tak mai chu chakna bawlhhlawh min bawitu hian min lo phuar a, tlan, thisena tlan ngai kan lo ni zawk. Teh hi Pathian thuin min zirtir. Hosea chuan Gomeri a va zawng char char a, a va zawng chhuak a, a nupui a inchhung ata ui re chhuak tawh, nawhchi va zuar leh tawh, sal a hralh tawh kha a va zawng chhuak ang khan Eden huanah rulin Setanan min ui re a, Pathian ang chung kan chhuahsan a nawhchi kan zuar a, sual bawi hralh tawh hi Lal Isuan min rawn zawng chhuak a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan pasal Krista hian ui reh san tawh mah ila, hmangaihna tawp nei loin min rawn zawng leh a ni zawk. Tichuan Hosea chuan Gomeri chu sal a hralh tawh a nih avangin tlan chhuah ngai a, a nei zawng zawngin a tlan chhuak a. Bible a inziak chiah lo a, Bible chhui zauna bu, commentary, ka chhiar pakhatah phei chuan e, a nei zawng zawngin a tlan a ti mai lo, a tlai buhfai thlak nen lam a hralh a ti. A khawk ve khawp ang ka ring. Nang leh kei misual tlan chhuah nan hian e, Pathianin a nei zawng zawng a fapa thisenin sual ata min tlan chhuak a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tichuan, Hosea chuan Gomeri chu hmangaihna in a tuam hlawm a, a uirehna inchhawngah ngei a hruai lut leh ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. Pa hmangaihna chuan min zawng chhuak a. E, hla thlankhawm bu pawh kha en la, tlangval a tih khan Lal Isua sawina a ni ang a, nula a tih khan Kohhran hote sawina a ni ang. Sulam nula in Beram pu a hmangaih a, a hmangaih Beram pu ah chatuan nawmna leh nunna a awm lo tih Lalin a hriat avangin a sawm a sawm thin a, ka zawng zel dawn ka hmangaih chu daiah te kawmah te kawng peng thuang a thuam a mite u in lo hmu lo maw ka hmangaih chu en hmaw hawnah chuan e ka hmangaih hmangaihna ka uai zo ta rawn ti ang che u aw thlalengah ka zawng zel dawn ka hmangaih chu. Aw, sala an lo hralh tawh ka hmangaih chu sawta saw zawng dai kal awng atangin ka hmu e. Zawng dai kal awng atangin ka hmu e, ka hmangaih chu. Aw, ka hmangaih chu ka hmu e, a kutah ka vuan ta. A pianna a nu pindan chhunga ka hruai luh hma lo, ka thlah leh tawh rual lo a ti a nih kha. Pathian fakin awm rawh se. Pa Pathian hmangaihna chuan min zawng chhuak a, thlarauin kan thlarauah min vuan a, van khawpui kan thlen hma chu chu thlarau chuan min thlah tawh dawn lo a ni. A kut phah ropui chhungah min dah. Thutak kan hriatfiah hma chuan Zabawk lui kamah Jakoban van tirhkoh ah a vuan tlat ang khan Lalpa hi kan vuan ve tlat tur a ni tiin kan inzirtir a, kan vuan ve fan fan a kan peih lo ve leh ka dah tih lo chhuak a. Pathian thu takah chuan i vuan fan fan kha maw? I peih loh hunah i thlah leh dawn tih Lalpan a hriat che vangin i vawn ve fan fanna kha a paih thla che, i tla nal nal hi ama'n a vuan che. Ka kut ata hi tuma'n an then lovang. Thihna pawn, ṭah pawn, saruak pawn, khandaih pawn engmahin a then lovang. Ama'n min vuan, a kut phah ropui chhungah thil engpawh lo thleng se ka him ang. Thil eng pawh lo thleng se ka hi mahni a kut phah ropui chhunga Pathian fakin awm rawh se. Enge? Nge sakawlh ten sawi a UID Aadhaar card te in hlauh zel a, a kut phah ropui chhunga i awm hi i chiang lo a ni ang. I chian loh chuan kar leh ah rawn camp mai rawh. Tlawmah la suh. Tun hi hun lawmawm a ni. A vei lah ka vei chhe te bawk si lo cheu a. Vei chhe te lo. Pathianin min vuan a ni. Champhaiah khian Pu Vuan a awm a. A hmingpui chu mak asin thlah lo va. Hmingpui ka hriat ah la mak ber. Pakhat vuan a pakhat thlah lo va. An inhmuh apiangin hmingpui an la inti ve zel ang. Khai le, kan subject ah kan lut ang. Hosea chuan Gomeri zawng chhuak a, Bana vuan a, A uirena inchhawng ah hruai lut leh a, Eden huan ata min hnawh chhuah uire tawh te, sual bawi a khalh tawh te, fapa thisenin min zawng chhuak a, min tlan chhuak a, kan tan Eden kawng a hawng a, kan uirena pa ang chhawng ah khawngaihna in min hruai lut leh a ni. Lei a awm reng siin van khua leh tui kan nih min puan sak a, Marphu chah hma a van khua leh tui kan nih kan sawi hi a chang lo ho in an do mai mai lawm. Marphu chah hma nge in van khua leh tui kan nih Lalpan min puan sak a. Mi thianghlim nen tual khat leh Pathian chhungte in nih tak zawk hi. Pathian chhungte kan nih tawh avangin rawngbawlna te hi e chhungkaw hnathawk angin kan in ngai a, kan taf hraih mai a, kan ri hraih mai a ni. Pathian hnathawh saktu pakhat ve ve anga in ngai nih chuan i zawm thaw khawp ang. YLA hnatlang velah huan sam velah chuan kan zawm thaw a, mahni hna kan thawh chuan kan ri hraih ang deuh hian. Tichuan Pathian hmangaihna chuan min zawng chhuak a, i nei sa sual leh ka nei sa sual hi mi zawng zawng chhungah bawhchhiat hi insual a lo awm a, he kan nei sa sual hi a piang thar thei lo va, kha sual kha Kraws ah ka khen ve sak che, thlan ah ka phum, Lalpan min ti a. Krista hmangaihna chuan min tir lui. Heti hian kan ngaihtuah, mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Mi zawng zawng chu an thi a ni. Kraws hi nunna a ni lo, thihna. Kelkangah ka han kal ve a, nu pakhatin kraws a lo vuan a chap hlawrh hlawrh mai, Aw kraws, ka nunna ber a ti. He ka rilru te te chuan i am mai mai mange aw ka ti. An hawn an khuaah chuan an vengah chuan inti thlarau mi hle awm sia. Unaute u, kraws hi nunna ber a ni lo, thihna ber. Korinth hnih bunga chang 14 ah mi zawng zawng an thi. Kraws hi nunna a ni lo, thihna. I neihsa leh ka neihsa sual hi Kraws-ah min tihlum a, thlanah min phum a. Nun kan nei tawh loh avangin Lal Isua tho leh kha Lalpan kan nun atan min pe a ni. I nun neihsa leh ka nun neihsa hi Setan nun a nia. Kum 70, kum 80, kum 100 pawh daih mang lo a nia. Kha kha Kraws ah min vui liam sak a, thlanin chatuan atan a lo lem hlen a, kan thi a nun kan nei tawh lo van Lal Isua tho leh kha Lalpan kan nun atan min pe a ni. Pathian fakin emaw se, Isua kha kan nun. Isua'n meidil a tlak hma chu i tla dawn lo a nih chu. Isua dak hma chu i da dawn lo a nih chu. Isua kha i nun. Chaw chu Kolasa bung thum chang thumah in thi tawh a, in nunna chu Pathianah a ti daih a, nangmah lamah nung i zawng chut zel a, ka van tha sawt lo. Engmah ka an pawh ka hre lo ve a. En nunna chu Pathianah a ti alawm, Pathianah alawm kan nun. Ngati nge nangmah lamah nung i zawn chu a awm lohna i zawng a nih kha. Damdawi dawrah ara lei tur va zawng teh. A vang khawp ang a awm lohna i zawng a ni. In nunna chu Pathianah a tih laiin keimahni lamah nung kan zawng daih zel a. Krista Isua hnenah thuruk in a awm a ti daih a. Edena kan thihna Pathian thinlungah khan Lal Isua thisenin min ti nung leh daih a. Pathian fakin a mawh se. Kan nunna chu Pathianah a nia, da leh chi a ni hleinem. Nangmah i rawn nung hur hur kha lawm da zel a, nangmah i rawn phur sur sur kha lawm da leh zel a. In nunna chu Pathianah a tia lawm. Kolosa bung thum chang thum a. In nunna chu Pathianah a tia da chi ni hleinem. Kha piantharna ze dik kha kan ramah kan man lo va, mahni mi ze sual insuma mahni thatna zara Lalpa tana nun tum hi Kristian a ni lo, Setana eng tir ko anga inthuamna a ni. That chang chang tum kha, fel chang chang tum kha Setana zia a ni. Vawk vul tunuin vawk a vul a chaw pek a pek hi vawk a hmangaih vang a ni lo tiraw? Amah leh amah inhmangaih vang tiraw? A tawpah vawk nge hlawk ang a pi? A pi rilru chhe lutuk kha vawkin a khel pha lo va, a chawpek kha malsawmna maw te ei duak duak a, a thau tung tung a, a piin incheng zat nge ni teh hauh hauh thung. Nang pawh sual lam khawih ngai miah loin fel chang chang i tum a, felna in Setana na vulh thau che nih kha in chi engzat nge nih hi teh hauh hauh che. Aw naute u, piantharna awmzia hi e, mahni thar a ni lo, nun thar dawn a ni. Galatia bung hnih chang 20 ah Krista hnenah khen ve in ka awm, mahse ka nung a ni, keimah erawh chu ka ni tawh lo. Unaute u nangmah kha i ni tawh lo, keimah ka thinlung myself i tih kha nangmah kha i ni tawh lo fa. Krista chu nangmah khan keimah hian a lo nung a ni zawk. Pathian fakin awm rawh se. Hmanah chuan keimahni hi Pathianah nun chhoh kan tum a, kan peih loh ve leh ka dah kan ti a. Tunah chuan Pathian hi dak tik ni nei lovin kan chhungah lo nung ta zawk a. Pathian fakin awm rawh se. Immanuel-a kan hnenah Pathian a awm. Lalber te Lalber leh Zion roreltu engtia awm thei nge mihringah? Nangmah khan amah lo awm alawm. Hmanlai hla chuan, Ka phatsan lovang che ka Lal Isu in tia in phat leh tho a. Tunlai hla chuan, Ka nun a Lalpan min phatsan ngai lo kan ti a ni he. Chho sak leh chhuk sak, dan leh khawngaihna hrethiam tak cheu mawle. Krista chu keimah hian nangmah khan a lo nung a ni zawk e. A thu phel tawh ngai lo a khan a siam che amah chen nan amah kha nangmah keimah a lo cheng ta a. Chu chinung Krista chu kan chhungah a awm tawh avangin zia han lo khelh a ngai lo va. A zia khelh ngai loin amah tak tak Isua kha Lalpan a pe che a ni. Hmeichhia in mipa chi in pai tawh chuan mipa chi kha nung em mai a hmeichhia hi a rawn ti rai a, pathumin a ti danglam thawt thin a. Hmeichhia in mipa chi a pai tawh chuan mipa chi kha nung em mai a hmeichhia a rawn ti rai thin a. Lo in rai puar zia lo khelh a, pawn chhia lo in hnawh puar vel a ngai lo. A zia lo khelh a ngai lo. I pai khan a rawn zia rawn nei anga a rawn ti danglam mai dawn che lawm. Krista thlarau in kan thlarau ah a lo nung a, ze han khelh ngai lovin amah khan kan chhungril ah zia rawn nei thin. Hmeichhia in mipa chi a pai a rai tawh chuan thil pathum a rawn ti danglam thawt ang. Mipa chi khan hmeichhia pathum in a rawn ti danglam thawt ang. Pakhatna, an thlatin bi a tawp. Pahnihna, an chak ngai lo te an chak. Pathumna, an duh deuh te an hua. Keimahni ah Krista chinung a lo awm tawh avangin zehran khel a ngai lo va, a zia khel chawp ngai loin amah tak tak Isua kha thlarauin kan thlarauah chinung Krista a lo awm a, a nung em a, kha khan keimahni min ti danglam thin a. Pakhatna ah kan tlai tin zu in te lo tawp ve a. Kan chak ngai lo Kohhran a inhman te, fak hla sak te, tawngtai ho te kan lo chak, Kohhran belh te kan lo chak ve a. Kan duh em em, kan zawn kan zawn chin zu te kan haw phal ve anih hi. Thian fakin awm rawh se. Kan chhungah hian zia rawn nei a ni. Kha mi chang lo a a lem lo khelh vel a ngai lo. A tak Krista Lalpan a pe che a ni. Thuthlung luiah serh leh sang a tam em em a, khawih suh, tem suh, tawk suh, saruang khawih lo tur, ran thi sa ei lo tur, sarai lum sa, chaichim sa ei lo tur, sangha phu lip nei phu lip nei lo, ke thin kak leh kak lo, chawthil nawn leh nawn lo. A tam lutuk dan te sep kha a ser a ser che. Kha kha thuthlung tharah chuan khang te sep kha ser tawh lovin Lal Isua hi ser tur, kha kha chu a zia ni. A tak Krista hi serh tawh zawk tur tiin Kolosa bung hnih chang 16 ah ei thu ah te, in thu ah te, kun ni thu ah te, thla thar thu ah te, chawlh ni thu ah te tuman sawisel cheu suh se. Chung chu lo la lang tur te hlim a ni. A tak chu Krista ta. A tak zel hi kan sawi duh. A zia kha kan sawi tawh lo. A tak a kha, Krista kha. Aw, sawi tur hi a van tam tak em, helai hian tlawh muk sarih awm. Khawm i hreng chhawng a sual khu. Kraws ah ka kheng bet a ka phum a, sual an nei tawh lo min titu Lalpa ah chuan engin lo nih tak he. Pathian min hriat danin sual kan nei tawh lo va, kan inhriat danin sual a la awm vek sia, chu chu nangma hriatna a innghat suh a ti. Thufing bung thum chang a, I hriatna in nghah ni apiangin ka sual sia meidil ka tla mai anga tin i buai anga, Pathian hriatna dana in nghah ni apiangin sual i nei lo, van i kai dawn tih in hria anga, kan mize sual i tunah kan hriat dan la awm reng a, chumi hliah khuh nan, phum bo nan chuan a tho leh nun min pe a, chumi hmang chuan kan phum a, kan hliah khuh a pil ta a, a hliahtu Krista hi keimahnin an hmu zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. A ti hian kan sawi ange. Naupang deuh chuan in hre pha lo vang a. Hmanlai camera kha, roll film awm ngei kha. Kan tlangval lai te chuan in tinah camera awm lo reng reng. Khawkhatah pahnih pathum vel bakin an nei lo. Camera man an awm tawp a, eizawn nan an hmang a. Mi chhung mi chhungkua te, office ah te, school ah te, chawlhi tlai lenna ah te an rawn keng chhuak a, tui chenna ah te mi thla an la a ti khan An print a, an va sil a, chutah kan va tlan leh thin a, chu pawh an hmeh zawh vek anga i hmeh 36 vel a awm a, vanneih chuan thum sarih te khan thla la tupa kha lo kal a thla rawn la thin a, kar thum vel hnuah lo chuan a en thei loh, chu pawh hmeh tur a hmuh fe ngai. Tui an lo cheng laih laih a tlangval ho kha camera man a lo kal a. Khai le! Ka zuang thla lai tak hi lo hmet rawh le! Ko pang atanga zuang thla lai tak, tuia zuang thla lai tak mai kha camera in lo hmet khap. Tuna camera kan hmet a, kan en leh nghal a, en mai theih kha ni tawh lo va. Kar thum kar li vela en theih chauh. Khai le! Kar li vel hnuah i thlalak a chhuak e. Rawn lam rawh le an va ti a, kha an en chu tui chiah lo nia, kha le an en thin a, heng te chu keimah awm reng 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 hleinem, tui chauh a nih hi, tui ringawt te chu ka tlan thei bik lo pawisa ngai tam sia, aw nangmah vanga ka hmel awm i tlan ngei ngei angai. An in aw tui cho te chu ka tlan thei bik hleinem ka tlan lovang ai i tlan angai nangmah vanga ka hmeh nia an tual thu a buai ta camera man a lo fing a kha thlalak hnung lam kha en rawh thlalak hnung lamah tui chhungah hian thanga awm tih hi a lo ziak tui chhungah khan thanga awm a ni tih kha a hnungah a lo ziak a. Unaute u Thanga kha awm a maw? A lang lo a ni. Vawinia pawhin kan chhungah hian tunah speaker kaw chhungah pawhin sual chu keimah hriatna dan la awm reng a, Krista a phum a nih avangin a lang lo thin ta mai mai a nih hi. Awm chu awm a lang lo a nih hi. A chhungah Thanga a awm, a chhungah sual a awm. Mahse lang lo a ni. Thian fakin awm rawh se. I mi Zechazia rawn inlar leh apiang i tih boral nan Lalpan nun a pe che a ni. Chuvangin Kraws-ah kan mihring lui a ching ral a thlanah min phum a. Lal Isua thisenin Pathian lama kan sual a tleng fai a. A hnenah khen ve in kan awm a, a hnenah phum ve in kan awm a, a hnenah kan tho ve ti tawh lo. Mizoramah hian in tih dik lo tam tak chu a thihna ka thihna a thaw lehna ka thaw lehna te in ti. I tho lo! Bo vang vang rawh. Tho leh la te chu van pawh nuam chuang ang. Vanah ngei bik te han nei leng a, star te han nei hrang leng a. Van i ti khaw lo zo vek ang. I tho lo. Min hriat duh chuan camp ah rawn lut mai rawh u. Khan kan hnut chiang e. Korean film pawh laklawh deuh tawp zia lo. A hnenah khenbein kan awm, a hnenah phumin kan awm a, a hnenah kan tho ve a ti lo. Pa ropui nen mithi zinga ta Krista thihna chelhlen rual lova a kai tho ang khan keini pawh nunna thara kan nun theih nan a ti a. A ang deuh ber chu a thihna anpui a kan inzawm tawh si chuan a thawh len anpuiin kan inzawm bawk ang tih kha a nia. Kan mihring hlui thawh thu a sawi reng reng lo, a inzawm chauh a sawi. Kan mizia hi thawhpui leh luai luai la vanah indona a chhuak leng asin. Ngei bik te star te hi han nei hrang hmangaih hran te hi han nei leng a. Kohhran upa pakhat pawh thusawi a thiam si, khawlai a nungchang hmuhnawm si lo. Thuan sawi tak tak chuan nu ho in pulpit atangin chhuk tawh lo se an duh. Khawlai a nungchang an en chuan lawn tawh lo se an duh. Tiang he mihring zenga awm thei a nia. Nuthlawi pakhat nen an lo inhmangaih deuh a, upa kha a upat pui ten an khak deuh a ni. Hun an chang mai chu aw hmangaihna nei lo ho. Lalpan mi zawng zawng hmangaih turin min duh a chu chu ka la tlin lo va. Ka tlin tawk pakhat ka hmangaih kha in huam maw? Hmangaihna nei lo ho a ti an tia. Hai le! Lal Isua Krista hnenah phumin kan awm a, Isua chu phumin a awm ve lo. Keini chu phumin kan awm a, ani chu phumin a awm ve lo. Engin ti ro in rilruin phumin a awm lo, chawimawi lo a tuin a awm. Keini chu phumin kan awm, thi chu phumin a zui. Kan mihring hlui sual kha Isua rualin a thi a, phum, thi, phum, thi, phum. Isua chu phumin a awm lo, sawimawi lo a tuin a awm a, ropui taka kaihthawhin a awm a ni. Phum leh tuh a inang lo, ar ka phum, vaimim ka tuh. Tunge vaimim ka phum ti ngai? Tunge ar ka tuh ti ngai? Ar ka phum! Vaimim ka tuh! Phum reng reng chu ri ral hlen tur sawina, tuh reng reng chu chawr leh tur a awm. Kan mihring hlui chu ri ral hlen tawh turin thlanah phumin a awm a, Isua chu tho leh turin chawimawi lo a tuhin a awm a, ropui taka kaihthawhin a awm a ni. Pathian fakin a rawh se. Chu tho leh Lal Isua chu phum te, nun nei lo te nun atan Lal Isua hi kan nunah Lalpan min pe a ni zawk. Pathian fakin a rawh se. Mahni Pathiana nun chhoh tum chu hahthlak em ai, i peih loh hun a i da dawn. Pathian zawk kha keimahni ah a lo nung a, chu chuan dak tik ni a nei ve ta lo a nih hi. Pathian fakin awm rawh se. Chu Lalpa thu hriattir chu a rinawm a, mi mawl a ti fing a, nunna a siam tha a, mi biak tlak loh hi biak tlak ah min chhuah a nih hi. Keini team ho kan unau za te hi Pathian thu kan awih ve hi kan mi an ve na awm chhun a nia. Pathian thu awih lo la biak tlak pawh kan awm dawn em ni? Pathian thu vang lo chu ka kawm duh chi pakhat mah an awm lo. Hmel in a chil chhak pher pher tawh nak lai. Chu Krista nun neitute chu vawinia kan hriatfiah ka duh a. Van nun chu kan chhungah Lalpan a dah a, vanram a hnai ni loin vanram chu kan zingah a lo awm ta a. Immanuel-a kan hnenah Pathian a awm a, nangmah kha i ni tawh lo. Krista chu nangmah khan a lo nung a, Krista zawk hi kan nun thar ta chawng chuan mahni chakna hi nitin kan do thiam ta zawk a. Pa pakhat a ram vak a, Khama lawna pasal tha pakhat Muvan lai bu a hmu a, Muvan lai tui a lo awm a, a hawn a, an arpui a awp keu tir a. Arpui chuan a hruai ve ta Muvan lai naute chu chuk chuk a tihna apiang a lo tlan ve chuan chuan a a puiin chir a hai leh a hai a, ek a hai leh a hai a, rul a hlauh leh rul a hlau a, sanghar a hlauh leh sanghar a hlau a, arzia chiahin a awm a, Mu ni si kha ar zingah cheng a, a rawn chhang lian a, a thiante nen khan a in en thin. Ka thiante ka unaute nen hian kan van in ang lo e aw. An ke leh ka ke in ang si lo, an hmui leh ka hmui in ang si lo. A in ngaihtuah harh dawn chiah a, a puiin chaw lo hmu a tuk tuk a lo tia tlan leh thin a. Nang pawh ai kei ringawt ti ringawt mai chuan thi la meidil ka tla awm sia tin i inngaihtuah a, kar leh kem chu ka lut ve tawh mai dawn a mawni tia inngaihtuah laiin Setana ni chak zawn chuk chuk a lo ti a i tlan leh a. Nikhat chu Vansangah hian mu van lai dik tak an rawn hram ta a, kawkawlek an rawn ti a, a hawi chho ta vung vung a, khi le! Kheta mite nen khian kan in ang. An hmui leh ka hmui, an ke leh ka ke, an thla leh ka thla. Engati nge an ni khi tah rul hlau lova, sanghar pawh hlau lova, ek pawh hai lo, chirhdiak pawh hai lova, chhum zinna chung lam an thlawh del del mai a. An nei ang ka nei vek si engati nge kei hi hetah ar anga ka awm le? A inngaihtuah harh dawn chiah a, a puiin tuk tuk a lo ti a, chaw bawk kha a tlan leh chuan chuan a, Nang pawh i zu inpui, drugs tihpui, i suahsualpui te an lo piang thar a, pangngai takin harsatna chim phak lo a ringtu nun thla an zar a ni tih i hmu a. I nun chuan a awt ru ve ang a tinge an ni ti hian an awm bik a, kei hi ti hian ka awm bik le. I inngaihtuah harh dawn chiah a, Setanan kha lam chu ngaihtuah duh suh, he lamah tuk tuk a lo ti leh zel a. Nikhat chu Vansang atangin mu van lai evangelist pakhat a rawn thlawk thla a, rawn bir thla nghal a, ramei revival speaker. Kha mu van lai ar anga awm hnenah khan ka unau inhlan mai rawh, zam suh, ar i ni lo, mu i nih kha, nih chu ni khawp. Mai a mahse, nangmah kha i ni tawh lo, Krista hi i nun a ni tih ka rawn sawi a, nih chu ni khawp mai a mahse, engati nge ar a ngaihawm? Keini te chu en ta che, i hmui leh ka hmui, i ke leh ka ke, i thla leh ka thla, i mei leh ka mei, i pianphung leh ka pianphung. Ar i ni lo, mu van lai i nih kha, engati nge ar a ngaihawm a? Lo kal rawh i thlawk dun ang. Ek te i hai a, chirhdiak te i hai a, rul te i hlau a law, kan chaw sin. Mu anga awm vaih chuan rul kha an chaw, ar anga awm vaih chuan a hlauh ber chu rul. Kristian nun dik takah chuan e, harsatna te hi kan chaw a ni a, Kristian nun lemah chuan harsatna i chaw tur i hlau. Chaw hlau! Mahni chaw hlau! Thlemna ten ei tur chu min pe tawh zawk ang tih lai thlemna i hlau tlat ni. Harsatna hmangin Lalpan chaw min pek a tum a, nangin harsatna reh zawngin i tawngtai a. Kei chu unaute u Pathian min hrualna hian nasa lutuk a e. Harsatna reh zawngin ka tawngtai ngai tawh lo, a thleng tho tho si a, ka cho ni lovin eng harsatna leh buaina pawh hi lo thleng se, chumi lo hmachhawn tur chakna chu Lalpa ka dil thin. Buaina reh zawngin tawngtai suh, a thleng tho tho si a, ka tawngtai a chhang lo, Pathian awm nek lo aniang tih ni beidawng palh ang e. Zopa bunga chang rukah chhiak la tuarna hi vaivut ata lo chhuak a ni lo, buaina pawh leh atanga rawn to chhuak a ni lo, buai turin mihring a lo piang a ni zawk. Meisi chung lama chho angin buai tur apiang kan nia, a reh daih dil a, a reh chuang si lo i buai tho sia. A buai ang ang khan Lalpa nena a hmasawn thei tur chakna dil zawk rawh. Phur zang ka dil ngai lo, ka cho a ni lo, phur ri thil lo thleng a nih pawn chumi phur zo tur chakna chu Lalpa ka dil thin. Phur zang dil reng mai ho Samdal theology ka ti mai a, mi that chhe ho kawng a ni hetiang hi. Ar i ni lo, mu i nih kha, kal rawh i thlawk chhuak duh nang. Nih chu ni khawp mai a, mahse kei zawng ka thlawk ve thei lo vang. Tikhan i awm zel chuan e, a vulhtu che hian an talh mai dawn che a ni. Ni chu ni khawp mai a, mahse kei zawng ka thlawk ve thei lo vang. Evangelist beidawngin a thlawk chho leh a thlawh chho san ta a. A inngaihtuah vung vung an hawi chho thin, ar chu ka ni lo mawle, mu chu ka ni mawle. Nangmah kha i ni tawh lo, Krista hi i nihna a ni tih chu i hria mawle. Khawvel sual inthlawhsan tak tak dawn chu i zuam thlawt lo a nih kha. Dawn velin a ti buai che a, kei hi engmah ka ni leh lo mai anga ti velin a ti buai che a, ka lam ka lam vek nakin a engmah hi ka ni leh lo mai anga ti velin a ti buai che a. Ar ang chuan a kal chuan chuan a apuiin tuk tuk a tihna a tlan leh thin a, chaw va ei reng chung khan ar chu ka ni lo mawle, mu ka ni mawle chu ti ve ziah tho va. Zu hmunah pawh a hnial huai huai a in la chang tho va, a dik a ni, Pathian thu hi ti reng chung siin zu inthlah chuang si lovin mengkur tho lo hi awm thei a. Tui lo zetin ar chu zui leh ta a, kawng dang nei hek lo le. Nang pawh tui chiah lo khan i kalna ngai a i kal reng a, ka kawng zawh lai hi chu dik lo mawle, ka tih tur a ni lo, hei chu sim a ngai mawle ti chungin i kal duan duan a. Nikhat chu Vansang atangin Muvanlai Evangelist dang rawn thlawk thla leh a, last call. Vawiin he tun tum kan lo kal in ang i tan pawh last call te pawh a ni mai thei asin. Last chance te pawh ni mai thei asin. Dawn he hun lawmawm a ni. Vansang atangin mu van lai lo thlawk hla le. Unau, ar i ni lo, mu i ni tih chu i pawm tawh hrilh na ni ngai tawh lo. Mahse, hriat ringawt kha tawk lo. I taksa ngei i thlawh chhuah ngai a ni. Mu angin Isua hi a i nun atan Lalpan a pe che a ni tih hriat ringawt a tawk lo. Chu nun neitute chu keimah hi ka ni tawh lo, Krista hi ka nun a ni tih hriat te chuan sual hi kan thlawh chhuah san a ngai a ni. Unau, i thla leh ka thla, i mei leh ka mei nang. Keini chu thla kan zap a, kal rawh, i thlawk dun ang, han zap ve chhin teh. An zap ve chhin a. A thianpa tih angin a ti ve, ti ve, ti ve ti khan a kang chho ve ta mai a, thlawk chho a thlawk chho ve ta a, a neih thla kha hmang thiam ta, i neih Isua Krista kha hmang thiam ta che, harsatna chung lama leng turin thlawk chho ve ta duai duai mai. E, ruah surna chung lamah han thlawk ve ta, chhum zinna chung lamah. Lei nun reng a ngai tawh lo. Hmana ar anga awm lai a hlauh ber rul kha mu anga awm chinah chuan a chaw ni khe a, a cham ve ta chat chat mai a. Rengtawnen dak tak Krista ah ringtu nun dik takah chuan harsatna leh manganna kan hlauh ber hi kan chaw ni tih hriain Lalpa rinchhanin kan cham chat chat mai a ni hi. Thlawk ve ta nul nul mai. Vawinia kem chhuah ah a lo ni Amen tih chauh kha a ni lova. I neih Krista kha hmang la, sual i addict i habit kha thlawh chhuah san turin taksa nge sual kalsan a pawimawh a ni. Chaw mi kalsantute hnenah chuan chatuan nunna Lalpan min tiam a, vana lawmman min tiam a. Krista kan nun a ni tih a chhutpui rui tur a ni lo. Ar. chu ka ni lo, mu chu ka ni tih a thlawh chhuah chuan lo kha a awm a. Khata thlawh chhuahna takah khan ringtute keini misual hluite pawhin kan nun hlui kalsanin khawvel thilte Krista in kan thlawh chhuahsan a, Lalpa ringtute chuan an chakna an siam thar leh ang. Chuvangin i chakna ka siam thar rawh le. Taksa nge sual kalsanna ah thi khawp hial a thu zawmin. Thi khawp hial a thu zawm tawh hi Lalpan a hawisan tawh ngai lo a ni. I thlah te thlengin chawkhawn pakhat mah an awm tawh lo ang. Pathian fakin a mawh se. Lalpan a thu awih tura min tih hian ama tan awih turin min ti lo, keimahni tan a thu awih turin min ti. A thu awih hi pathumin a tha. Pakhatna, thi hnupiah lamah van ro chhekna. Pahnihna, mahni damlai atan a tha. Pathumna, kan thlahte tan a tha. Aw, in va han van nei dawn tak em. Ngawi ro, pa van nei ka hrilh ang chu. Pa van nei, an van nei mai mai khawp a. Ramva ka silai nen sakah tur a hmu zo lo a. Sawntlung dal a tawlh thlu hlauh mai a, a tawlh thlukna ah khan sawn pa sawntlung em khat a lo to a. A tawlh thluk pahin a silai a sawh puak a, a silai puakin thing leh a zawng chal a han fuh a. Zawng chal tla thla tur chal changin Tlaiberh nupa a rawn deng thla a, a rawn chal changin thingtupui vawi hnih ei a rawn ṭham thla. Sakhi chal lu a zu deng thlu, sakhi chal changin ram ar a tlawh thlu, ram ar chal changin lunghlu a hai chhuak, lunghlu chal changin eh kha chu ka sawi tawh lo mai ang. A van nei rem rem asin aw, sakah tur hmu lo rau rau a. Pasawn tlung em khat a hawn a, zawng chal a hawn bawk a, tlaiberh nupa a hawn a, sakhi a hawn a, ram ar a hawn a, lunghlu a hawn a, thingtupui vawi hnih ei. Lawngtlai khua hi in van nei ngawt ang. Pathian thuawi hi kan tan a that tlat avangin taksa nge sual kalsan hi Lalpan mal a sawm thin a ni. Fapa tlanbo pawhin hmuh chhuah ringawt a ni lo, vawk chaw pek lai kalsan kha a ni. Kemah a lut a inhmu chhuak a tap zawih zawih tih ringawt a ni lo, i vawk chaw pek lai i kalsan hun kha Lalpan a thlir zawk che. Chuvangin thi khawp hial a thu zawmin, Setana thu pawh thi khawp hialin kan zawm alawm. Pathian thu pawh hi e, thi khawp hial a zawm leh mai tur a ni a. Setana sual ata, sual bawi ata min tlan chhuak a, Setana sal tang min tlan chhuak a, Krista mi tang kan nih nghal avangin kan nung he kan tan a ni lo. A nungte chuan mahni tan a nung tawh lo va, an thi aia thi a tho leh a tan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aia thih ni. Unaute u mahni tan a nung tur kan ni tawh lo, Lalpa tan a nung tur a ni kan nih ni. Chutah chuan thi khawp hialin Pathian thu zawm rawh. Setana thu pawh thi khawp hialin i zawm alawm. Pathian thu pawh thi khawp hialin zawm rawh. Lei malsawmna hian a vur ang che. I fanau chi thlah kal tur hi Lalpan a chhuisak ang che. Deuteronomy bung 12 chang 25 ah Lalpa mit hmuh thil dik in tih hian nangmahni leh in hnua in thlah te tan a la tha dawn a ni. Kei mai mai pawh hian e thi khawp hial in Pathian thu ka zawm tawh asin. Khawchhak ah hetah Malaysia, Singapore ah te Crusade nei turin min sawm thin a. Malaysia ah ringawt pawh khian vawi thum crusade ka nei tawh a, vawi hnih ka kal tawh a, a vawi thumna min rawn sawm leh a, ka duh tawh lo va. A chhan chu Malaysia thlawhna kha a bo a, a hnu lawkah pakhat an kap thla leh a, khami zawh chiah kha ka thlawh chho hun tur kha a nia. Ka flight kha kang hun lai kha ania, min lo kap thla veng tih hlauhawm a, kan bo veng tih ka hlau a, kal lo dan ringawt ka ngaihtuah a, zantin crusade ban apiangin pastor in rawn phone a, khawngaih takin lo kal hram teh Pu Tluangte. Aw, vawi hnih ka lo kal tawh a, tah khan ngah ngei ngaihthlak mai loh. Tuna a hran a rawn kal leh hi e ka tan tih ngaihna awm lo, Aizawlah program ka ngah ropui si a, min hrethiam ro ka ti a. Ni lo, tuna i lo kal lo chuan engtikah mah Pathian thu ngaihthlakna hun kan nei dawn lo. Khawngaih takin lo kal hram rawh a ti a, kal lo dan ringawt ka zawng a. Eng pawh ni se ka lo tawngtai anga ka ti a, i tawngtai chhanna eng nge an rawn phone sek sek tawh mai si. Ngawi ro engmah aw ka la hre lo ka ti zel a, kal lo dan ringawt ka ngaihtuah beidawng se ka duh a, an beidawng duh bawk si lo min rawn chah zel bawk si a. Nikhat chu ka tawngtai, Lalpa hei min rawn phone reng a mai si a, vawihnih ka kal tawh a, A vawi thumna chu Lalpa ka peih tawh lo. Thlawhna a bo bawk si, an kap thla bawk si. Lalpa kal loh dan kawng min hawn sak rawh ka ti a, ka dil a ni. Ka tawngtai lai takin thi khawp hial a thu zawmin tih thu a lo thleng a. Umm a ni maw Lalpa ka kal ang. He no hian mi pe lul rawh se, mahse i thu ni se. Ka duhna chuan kal tawh loh ka duh a, mahse ka hnena Pathian thu lo thleng tawngtai chhanna chu thi khawp phial a thu zawmin, umm, thih leh kan thi mai niang chu. Krista vang chuan nih nih kan ni mai niang chu. Vuak chang kan huam hleinem, thih pawh kan huam pawl a te pawn an tih kha le. Ka kal ang. Kal turin ka decide, ka duhthlanna ka siam fel ta a. Zan crusade banah pastor in mi rawn phone leh a, hei Pu Tluangte, enge i tawngtai chhanna chu le kan nghak thup mai che. Umm! Ka lo kal dawn. Eee ka lawm lutuk, ka lawm lutuk, phone hi ka dah nghal dawn, information ka pe nghal dawn. An ni an lawm, kei ka lung ngai. Arpui a lung chhia, sangha ka lung lawm an ti ang deuh kha. An ni Pu Tluangte lo kal theih dawn tih information an pe zung zung mai sia. Kei ka lung ngai an ni an lawm a, umm ka ni ni ka ni mai niang chu. Kal turin ka inbuatsaih fel a. Vawiinah Calcutta ka thlawk thla anga, visa ka buaipui anga, ni hnih ni thum vel chutah Malaysia ka thlawk chho ang. Calcutta ka kal dawn nia, ka fate school ka va thla, Mission Vengah, GCS ah. An unau a te pathum, a lian ber chu Shillong a awm lai ni. An unau zain an chhuk thla dal dal mai step ah khan ka thla a ni. Ka hnena Pathian thu thleng kha a khal tawh sia. Thi khawp hial a thu zawmin a ni a tih tawh avang khan unau te u Mizoram ah hian dama ka lo haw hi ka ring tawh lo reng reng. Ka fate sikul ka va thla a, naupang te chu an school bul kan thleng tawh a step ah a pa bai a pa bai pa bai thil tha deuh min rawn hawn rawh aw bai an ti an tlan liam a kei chu thi khawp hial a thu zawm in ti a nih tawh avang khan dama ka lo haw leh hi ka ring tawh lova ka fate kha ka dam chhung atana ka hmuh hnuhnun ber an nih takin tih thu ah ka en char char a step ah an chhuk thla kha maw Khaw tan chhuk ka en zel a, he ti laiin sam chhawl leng la awm thleng hian ka en thla char, a lan theih chhawng ka en a, thi khawp hial a thu zawm in ti a nih tawh avang khan dama ka lo haw leh ka ring tawh lo a, ka fate kha ka hmuh hnuhnun ber an nih tawh takin tih thu ah ka en char char a, an kal liam ta a. Mahni in vui liam hi lo har khawp mai a, Pathian hnenah ka hlan a ka fate chu Lalpa dama ka haw leh lo a nih pawhin ka fate hi i kutah ka hlan a che. Pasal duhawm tak, nupui duhawm tak min lo pek sak ang che, khawpui min lo vawn that sak ang che, hna duhawm tak lo pe ang che. Kristian chhungkua an din theihna turin Lalpa ka fate i kutah ka hlan a che. Pa min nei tawh lo a nih pawn i lo enkawlna kut nungah ka hlan a che. I hmingin ka fate hi mal ka sawm e. Pathian kutah ka hlan hmiah ka tlan hawng a. Kan nu office ka va thlah leh a, kan tawngtai dun a, Pa, thlaphang reng reng suh, dam takin i lo hawng ang, kan tawngtai reng dawn alawm, kal rawh i tawngtai dun ang kan tia kan tawngtai dun a. Dama ka lo haw leh ka rin tawh loh avangin thu tawp ka sawi a ni. Ka pawisa min an bat te ka hrilh vek a, chu chuan chuti zat a ba, chu chuan chuti zat, chu chuan ka ar sual huai a kawl a. Hei hi ka silai a nih hi, hei hi a license a nih hi, hei hi a mu a nih hi, cheng nuaih khat pawh ka hralh phal lo a nih hi. Dama ka lo haw leh lo a nih pawhin i fate enkawlna pawisa i harsa a nih chuan he silai leh license hi i lo hralh dawn nia. Pasal dang lo nei reng reng suh. Naupang ringawt hi lo enkawl ang che. Ai, dama ka haw kha ka ring tawh lo a maw? Thuchah hi ka sawi tawp. Kan tawngtai duna kut invuanin tichuan an office ah ka va thla. Zah pawh kan dawn thei lo, an office kawtah kan inkuah kan nupa in sap in mang tha in tichuan thlamuang takin awm rawh ka lo tawngtai ang a ti a. Mahni nupui fanau zawng zawng vui liam vek mai chu har deuh mai nia. Mahse Lalpa thu a nih miau si chuan le thi khawp hial a thu zawmin a khal tawh tlat. Lalpa i duhna apiangah min ti rawh motor kal theih chinah tih vel mai mai kha a ni tawh lo a. Tichuan ka thianpa inlengpuiah min thla a, Calcutta ka thlawk thla a, visa ka ti fel a. Malaysia thlawk lut turin zan dar 12 leh chanve ka flight a nia. Engkim immigration vel ka ti fel vek tawh hnuah counter ah ka nghak a, terminal ah. Thangchhuah kawr ka ha a, kawr chei thangchhuah kawr tial ka ha a. Vaipa ka ko a ka thla ka lak tir a, Facebook ah ka post a. Thangchhuah kawr nen Calcutta Airport ah Malaysia crusade turin tiin Pathian thu tlem ka dah. Krista mahni min tir lui tih ka dah. Dama ka lo haw leh lo a nih pawn kha kha ka thu post hnuhnung ber tura ka hnutchhi a ni. Tichuan thlawk ta vang vang mai a kan han thlawk chhuak ta. Ni danga kan kal hi ang lo khawp mai a, ni dangah chuan thlawhna kan khat vek zel a, chumi chum chuan kan khat phurh mai a, boruak hi kam duk mai a, thlawk vang vang a ni dang angin tang tel tel a, a mut chu ka mu a, a hil lo a ni. Ni danga ang tlat lo, kan mu vang vang kha. Min van kap har e aw ka ti a. Kan hmaah hian computer ah kan thlen chin inziahna te a awm a. Lehkha tlem te lo zir a, si leh har te lo hre hrang ve tan chuan eng eng emaw te kha chu hriatthiam ve mai a, kan attitude kan thlawk kan san zawng te chu mi tuipui chunga i thlawk mek a ni tih ang chi te kha ka hrethiam ve tlem tlem hi awm ve a. Ah, indicator chuan a la kawk dik vek mai a, kan la bo lo phawt chu a nia, kan va bo har e aw ka ti a, mahse Pathian venna in tluang takin kan thlawk a, zing dar nga leh chanve ah Malaysia ka tum a, tih dan pangaiin min lo hmuak a airport a, Evan Tluangtea tih khan lo keng va mai a. Ka va pan ta. Tluang takin Pathianin min hruai a, thla khat leh kar khat crusade ka nei a. Ka tih tur zawng zawng ka ti zo ta tichuan bazar ah te kan kal a, tuifinriat ah te kan cheng a, beach ah te kan kal a. Tukah ka rawn hawng leh dawn ta a. Kal lamah kha chuan a hlauhawm viau a, mahse Malaysia ah khan Pathian thuhrilh tur tih tur ka neih avangin tluang takin ka thleng ah ka ngai a. Ka haw lamah khan kal lam aiin a hlauhawm zawk a. Ka tih tur kha ka zo tawh sia. Haw lamah kha chuan ka thi hman ta riau mai a. Ka bo hman ta riau a ni. Hian ka hria a. Thlawk leh ta vang vang mai a. Ka tih tur ka ti zo tawh si a. Malaysia ah Pathian thu hrilh tur ka hrilh zo tawh a. Haw lamah kha chuan e ka hna ka hlen tawh si avang khan bo hman deuh tawh, kah thlak hman deuh tawh khan ka inngai a, kal lam ai aiin ka ral muang lo zawk a. Mahse Pathian hruaiin dam tein zingkhawvar rualin Calcutta Airport a tun atanga minute 20 ah hian Calcutta Airport Subhas Chandra Bose International Airport ah i tum dawn a ni, i seat belt kha hreng rawh le tih announcement hian mi rawn kai tho ta. Pathian fakin awm rawh se. Ka hlim em em, India ka thleng leh kha ka hlim lutuk a. Tluang takin kan landing ta. Pathian ka fak a, ka nunin Lalpa ka chawi mawi a. Zan a unaute ka sawi dua dua duhna chhan chu e. He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian tluk a awm a, Pathian anga awm chu thil thlak hlelh hleih thei a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin, bawi angin a intitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin, amah leh amah a intitlawm a, kraws a thihna ngei chu. Unaute Ovain-ni a kem kan chhuak a, Setana thu pawh thi khawp hialin kan zawm alawm. Nun tak Krista kan neih avangin a nung chu anmahni tan a nung tawh lo, an thi aia thi a tho leh atan an nun tawh zawk tuahna turin a ni. Mi zawng zawng thi aia thi ni tiin kan Pathian thuin min hrilh a. Chuti a nih si chuan ka tan a nung tur, i tan a nung tur i ni tawh lo. Lalpa tan a nung tur kan nih tawh chuan thi khawp hialin a thu kan zawm tawh mai a ni ang chu. Chutiang khawpa thi khawp hiala Lalpa thu zawm te hi Lalpan a hawisan ngai lo a ni. Pathian hnaih rawh tichuan Pathianin a hnaih ang che, Jakoba bung li chang riatah kan hmu a. Pathian hnaih der si lo, Lalpan hnaih che se lei duh lei si a. Chuvangin vawinia thi khawp hial a thu zawmin tih sermon thupuia ka thlanna chhan chu Kristian nun hi a mai mai lo a ni. Thi khawp hial a thu zawmin chutiang khawp a Pathian thui zawm chuan i va thi kher ang tihna pawh a ni chuang lo. I lo thi a nih pawn Pathian ropuina a nih chuan a pawi hleinem. Kei chu Lalpa ka thi dawn rau rau a nih chuan e cancer tih vel mai maiin min thih tir suh martar talin te ka ti thin asin. Chuvangin vawinia hian Pathian thuin ka tiang khan kan chanchin min hrilh a. Khawngaihna mak tak kan hnenah min siam puitlin sak a, Krista kan chhungah a lo nung a, tawh ber atan chaw chu maicham a mei chu a mit tur a ni lo. Thawthlawng Luai Temple a an hmun thianghlim a maicham a an sathau khawn var mei chher chhit a kha a mit tur a ni lo, a alh reng tur, maicham a mei a mit tur a ni lo, a alh reng tur a ni tih kha Thawthlawng Luiah chuan kut a sak temple chhunga maicham a mei kha a ni a, Thawthlawng Tharah chuan kut a sak inah cheng lovin Thlarauvin kan Thlarauvah Krista a lo cheng a, kan Thlarau hi maicham a ni a, mei chu Lal Isua nun hi a ni a, chu chu a alh reng tur a ni. A mit tur a ni lo. Unaute u mei hi a alh reng dawn chuan thing a ral reng. Gas te pawh a alh reng dawn chuan gas a ral reng. Alh reng a awm chuan ral reng a awm. Ral rengah alh reng a chhuak. Kan thlarau a Krista maicham a mei, Krista mei hi, Krista hi keimahni ah a alh reng dawn chuan e, nitin a kan chakna bawlhhlawh hi a ral reng. I ral rengna ah Krista a alh reng ang. Chaw maicham a mei chu mit tur a ni lo, a alh reng tur a ni. I chakna bawlhhlawh i vui liam a, i delete a, i ral phalna apiangah nangmah Krista mei kha a alh reng dawn, ral rengah alh reng a chhuak thin. Chaw chu Pathian thu a lo ni e, thi khawp hial a thu zawma kan awm theih nan Lalpan a thu kan zatan mal min sawmsak rawh se.